ka chanela ka lo lom le bek chewa tun tum video a chuanin seisu tuile o samta ka beidan kan en ho ve le thung don ani tun tuma seisu ka ram beidan hi a tuire ulu tuka bollo mu an har sa le hau tak po kan mang don lova video hi to thlengin min lo en sakula in lo siam ve le theu don nya tu in ti ve nge ka ring ama sabera chuanin seisu le alu hi kan chan ma sapot don ani alu hi kan chan ma sa anga alu tel hianin ati hang tui do a tui do em em ani alu hi kan huang hianin a kor fai takin ka vela ka sil fai sa ve kan ni a hian kan du ang to ka lianin kan chanang alu he chu seisu kan siam tam dan tura zir khanin kan mang himin kan mang klem thaya ti hianin alu chu kan chan zauta a chuan kan siam na tur bela hianin kan dalu tang khu tui ka du ang tok tur ka da sa bela hian ti hian alu hi kan dalu tang alu hi ka lo chan hnem deuh hleka azat ve vel chau kha ka mang ani ti hian alu hi gas a kan lo chuang ma sang gas kan ona chuan alu kha ka chuang kaya chuanin marcha kan tel bok dona vai marcha sei rawang kha ka manga ka silfai sa ve kan nia nun kha ka pai boka ti hian kan thla kanga kan chuang so bor bor don ani chuan purun var atirim tui turin kan thlak bokang pathum kha chansum lovin ka thlaka chuan adang hi chu ka chansom ve ani chia al tur to kan al le boka ti hian lo so bor bor sela alu hi lo in chuang min sela sei su kan siam tur ber ka kan chan le ang sei su hi an no tha em em a ti hianin hei atlang sir hi kan pai anga chuanin kan du ang to ka lian khanin kan chan don ani a hnung lampang hi kan pai bokanga a then chuanin a lehlam te hi an pai thina ma se ke chuanin a chung lampang zawk hi chu pai angai lo ka te hei a hnung lampang zawk hi ti hian ka pai a chuan ka tiang hianin kan ti vek anga dang po hi ti hianin hei a hnung lam chu kan lo pai zauta chuan kan du ang to ka lianin kan chan bungang kan chan den le te ta zir hi chu ke mani thu thu ni sela lian lu tuk lovin ka chan ani kai po hianin kan du chuanin ka chan aya lian dei po hianin kan chan thai ani ti hianin hei kan chan chhungin kan alu chuan po kha lo min to hei foka ka han chhun po hianin a phel phak phak thei to ani kan du to kanga alu kan chuan hi kan suak chhuak kang marcha po hi azor to marcha po hi kan suak chhuak tel nga lang rot thlenga ka suak chhuak ka kan suak chhuak zo ta veka chuan sei su kan chan sa kha kan thlak ve le thungang sei su hi ka chan ma khanin ka sil fai ma sa veka nya o sei su hi kan thlak nuwa hianin kan thlak zo nuwa hianin kan zu chok pilanga tui hi kan zu chim tir vekang o ti hianin kan han chok deuh bor bor anga chuan kan chuang so ve le bor bor don ani ti hianin lo in chuang so bor bor sela a so chung hianin alu le marcha kan swa chhuak kha kan lo ro somang a hringin kan da a chuanin alu hi kan ro som hma sang alu kan ro som zwa hianin marcha kan da sa kha kan ro som ve le ang ti hianin hei alu chu kan ro som zauta chuanin alu kan ro som hnuah hianin i kan thlak anga kan sei chu bei bela khanin ti khuang kan chok dar nga zelang kan alu ro som hi a khal deuh awangin kan chok dar nga zel dawn nia ti hianin hei alu chu ka thlak zauta a chuanin marcha kha kan ro som ve le ang hetianga marcha ro sen han hman hianin a rawng te hi a ti mawi duh a chawhmeh kan chawhmeh siam kha a hmel lan dan te kha a ti mawi duh em em ani marcha pawh kha kan ro som zo ve le ta a chuanin kan thlak ve le ang
kan duh thak dahna zir hianin hmarcha hi chu kan thlak nimin kan thlak tlem thei a kha chu keimah ni duh dan dan ni sela thak deuh hlek e a tui ka tia kei chuanin chuvang chuanin hmarcha hi ka thlak nim deuh ani ka rawtna thleng kha a tui khuanin kan thuah bawk a thiang kan lei lut ve le ang. Hei kan hmuh ang hianin kan sei su bai chu a hmel lan dan te pawh hi a mawi em em a a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani a nge an lo te kan tem ange ka duh a in an lo deuh hlek a chi tlem ka al bel le a ti hian kan duh chuanin soda kan thlak thei ani soda thlak hianin a thin hnungah hmel a ti mawi lo duh a chuvang chuan tun tumah hi chuanin soda ka rawn thlak lo ani chuan kan duh chuanin a hi kan thlak thei bawk a hemi thlak hianin a tui reuh lutuk a mahse tun tumah hi chuanin ka in a ei duh lo wangin ka thlak lo a in duh chuanin in thlak thei ni tih kha kan sawi tel leh bawk ani e ti hianin hei kan sei su bai siam chu kan lo siam zo ta a kan hmuh ang hianin a hmel lan dan a mawi em em a a hmel lan dan a mawi ang bawk hianin a tui em em ani alu kan rawt sawm khanin a ti hang tui em em a me han han tel pawh kha ngai tawh lo ani oli tun tum video tan chuanin duh thawk leh phawtin a video leh pekha kan zawain eitur tui tak tak te nen kan hmu leh theuh dawn nia aw chuan ka channel min hlut sak kha min subscribe tu te leh ka video min en sak thin tu te zong zong chunga ka lawma thinlung takin lawm thu ka sawi mawt mawla min la subscribe ve lo te pawh khanin ka video hi tha in tih zawng ani chuanin khawngin min lo subscribe ve theuh dawn nia.